vo bik pasal tha ngur ne zova ziak tu Vincent pachuau bung som le pariat na khovar ala hlat deu wangin an mule ta a phongpui tlangwal te chu an ruwa manna atlol ta sia an mumeng kar mai an valu papo an che sual te uziangai tuin amu hil mai theilowa an lalpa le pasal tha hianeng wanga ruwa manna at thlak lu tuki siam nge an ni ti chu azo na berani ngura eroin che dan la ngam arin tolo wangin thamuang takin amu hil siai siaya ti chuana tuk thuan bar khama phongpui khuwa chu an chhuwa santa ani ngura chuan bi zui tu an nei nge ringin upakol te le wal upa chonga hnena po asoi nge athil hriat ru kero ala khil ri lo thung wal upa chonga chuan min bi zui pe chung chu min bi zui ang miang alo tim maya tui khat tak an kal hnuwa chuan an mani bi zui tu te po an kir le to ti ngura chuan hria in chol a han rota upakol te makti chuan ngura chu en hal chungin I chaw de vem ni atia ngura chuan chaw lo ve kirle ka dua zui ero chu ka ngai lowang atia wal upa chunga chuan thil hriat inem ni I hriat chuan han soite atul te ni chuan bo pok an bo ngal mai turla ni atia ngura chuan ni ka soi lowang ka ti deuh na a min zo tak sia chuan nizana khan zolbuka thil thlenga omani ti in zolbuka thil thleng chu asoita asoi zo chu upakol te a ater ta at mai khanglanga laldaro kalu khain kan ho ang ati cheu maya ngura chuan chu mai ni hleinem ti in lalle an walu pa in biak na angai thak ruk chu asoi zui le a an thil thria chu an mani ngai nep na ngain tu ma le tan tum to lo laldaro kalu khai lova kirle tum chu an om hau lo mai ani por sanga chuan ngur dok enga nge chung te chui zep reng mai chu le soi ngal wat tura lo nangma chawale le te khaila tum vei rol ne za poi zak jok lo vem ni mong duk thuk khopin ka pe don che mon le atia ngura chuan imi zia ka chian em wanga soi lo kani ka soi mai chuan ruwa manna thra kan siam main kanin khap theilo palang ti ka hlau devani wang hau lova han ti chu upakol te chuan ahun taka isoeni min bi zui tu te an kir to boka thui vak lo ma son le devila kan chol don nia daru kalu kan khai ho ngei turani min tham lo sak boka enge kan ti thei kan hriat tir nge ngai atia athu juk le atum mel tlat to lovani anila taka laldaro ka khana walu panne na anruwa mana chori angai thua soi hnuwa khan mongkon khuwa te chu anron inrol reng to don ti hrethiamin akhuan tlo serna turani beisen ruwa manna a thlak lu tu ka siam ta a ama hi pui thona lam larun tak ani awangin chu tiang chu an ni ve tura angai dewa azolbuk chunga chan hriat lovat langwal pathum pali velan thiani chuan an thil ti tuma khuan walung oi lova an nga yanga anon inrol zui ngam to lowang ti beisein khatiang khan zolbuka zan lama che tho tur khan ruwa manna siam ta a tlangwal som vel thom dim thiam dewa an hriat chu wal upa chuan mi khualte zolbuka anon loi lu ve ma in lo tir bova ramsuak angin ngura te hnena po an soita ani kha an mi beik tur te zinga hian khuanu vo bik mi hring atel ve ti an khelo hi an chiat pui don ta ni in nalang ngura te po mun rem la ya chuan cholin ma deuh taka zanria turan bola khuan ngak lai zuya nitlak ma dewa zanria chu barin kholam chu an pan le ta khuwa an thlen hian bak chelen hun vel chu ani to me Vim khur angreng takin khochunga chuan lutin anti thindan angin laltual mupatok turvelin keiterwal te chu an bibo le tadia ka porsang le keisa tapo keiterwal zinga chuan telin upakol te le wal upa chonga te chuan lal in lu ngal mai an du lain ngur ne zowa chuan an ro rel ngai tharu chin masap hotang u thinrim chan tur che khol belila chet nat a ol deuh ma na atia ani pani po chuan ani te take a tin lal in hnuaya chuan an lut zuya
enge mo chen nuwa chuan an ria du lam hoi chu khel tran ta in lalda ro ka chuan nizan lama karua manna tlol ta sia mong kon khuwa te thiam taka anin rol vengam hau to lo dan tur kan ngai tua ngai ni atia upa pakhat chuan nie kan lalpa ka thlopa kan film khurvia vero atrulang kan ruwa manna an riani vai chuan kan ral ngala ni mai atia pasal tha pakhat ni om tak hian heti hian tila ni mai lom mong kon khuwa te chu thengil ri ta ila an khopia dewa son mong kon lalpa naw hian khuwa nei veya an ni le mual zol khuwa hi in chal tau tir kan tum do ani mual zol tlangwal lu kan langa an ram chunga an ruang kan vadang voi ni thum lai chu tia kan ti chuan lungdum zol khuwa le mual zol khuwa te po chu anin bakkai to nge yang mason na kam mu lo le lungdum zol lama kan chuan ve le anga mual zol ram chinan tlangwal te ruang kan da le bokang chu tia kan tiani nga chuan an ni khon ni hi anin muthiam lo nge do na chu tiang velan buai lai chuan thong pi lal tan rual puin mual zol chu kan run thut mai do na ni hein run na hian kan khoming lang mi alo turin ruwa man na kan siamanga mongkon lamte poin poi ho laman hoi vek mai do na ni ti chuan kan le ol lau thungang atia upa pakhat chuan pasal that thuak nge nge kan ngai tua phak lo hi in ngai tua chuak le mai thi ke pasal tharo na soi kha ka pom zong takani ro khan ne le trul na po ka kheta der lo mai atia an lo buk pui tliar hlom an lalpa po chuan a tha hle mai nakti patangin chu tiang chuan kan che nga lang pasal tha ikuta umro se aron ti ve ta bok thudanga an pakai ta ka chuan ngura te point che ta hun to ti ria in an tomna tang chuan an che chua ka lalin lu ka kai chowin lu po di lem lovin an lut ngal mi maya upakol te chuan ruam hanna in lo siam vel me kani mo in zo to chuan ka thu soi lam hi in beng khon ve to donem ni ang an ti phut mai chu an phuzok hloma an meng phok ra mayani lalda ro ka chuan nang ni chu kholam min pan dai to emotia nui lui ti ria tak chung hian aron tia upakol te chuan ip chunga akut zen lut areng chung chuan nizan lama ka naw te chung enge ti in lo tum ti ka he chiang du tlat i khuai kan hlat san theilovani tundin huna chuan mong kon kholal anga min nga yang cheu thu top ka kuta ti ria ula an ti changkhal mai chu lalda ro ka po ameng kok maya in siam thathua in enge moi soi omzia ka re hau lo mai atia upakol te chuan kanaw te zolbu kan mut line tha tuma be itumani kha ngurai omlo selang joni hlotling hial o masin min do nga mani chuan tuna tang hian kan leido akan puang mai don sevem ni kanaw te po kan kholam panin katir ho to a raldo mi tamzok ne an ron kir le thua yang chumi ma chuaning kimin soi fel vek turani leido khone hi acha kin kan chak zek zekania atia laldaru ka po chu buai map to chuda upa pakhat chuan ngoi te thilin hresual deuh ni in ka ria nizan zolbuka thil thleng ka chu kan pasal tha teram chuak hotlai devin thim zinga kian chep sual mai ani kha nangni beitum che van ni lo aron tia ngura chuan zolbu kan ron lu man thu soi ka riat nen chuan I thu soi chu ain ang tlat lo mai ka ti ani kha chuan in lal le in pasal tharua man na ani thu le pani khat hup hluma tok ti thuan soi nge kha le atia chu pa po chuan soi tur heta bik lovani phongpui pasal tha tol rem het chu ngura chuan a muin tumbuai du su min chet khalman chuang lowang atia laldar ko le au pa te ba ka pasal tha ron lian te chu an tal buai zota ani ber mai chu ta wal upa chonga chuan pasal tha ron alam chu hoin pasal tha ifing viau na a film khornai tla cham devani engtika ma mual zole lungdum zolte in chal tau tir thengai lowang tin irua manna kha thongpi lal hian ria sela alom via vin karing lo aron tile tamaya engki man lo khefekti an ria ta ka chuan laldaro ka tingai na hello chuan ring zet mai hian
in thi don damin khuai in chua san lowang tina au chuak thuta chumi rual chuan pasal tharo na poron tho chuak zokin lal in bangalu lak chem chu tum anina a ngura chu akhal man tlat lo a reite chu vai chuak fuwa in pasal tharo na kheimit chung dewa chuan a sa chum mok maya a tre thot nge an lalpa thoma wangin phongpui tlangwal te po lalmual aron tlan hnain an hriam nen lal in chunga enge buaina om ti an ron zota an valupa po chu aron thleng rang hle in chunga tang chuan chan aya na tuar thoman hria mi pathum hian lal in lu tumin lu kan ron kai chowa halfangina an throka ron thiltak poka chuan tuala an let thlale tol maya chuta kil tina tang chuan thalfang ron dok zokin lal tual fai lai ding phongpui tlangwal te chu an eu ora an tlu phok mai thalfang lo chuan ala chu thimjing ani nen hriat thei ani silo thalfang ron chua tu tela chuan an hu thei ti an thel du ei lo dana achiang hle mai bok an valupa chuan bok tura ti tangotin tlan dar don sela an tlan na lama thuyan thleng man hlom don lo ti an hu chiang e mani phongpui tlangwal te hi an tlu hnem man hle maya halfang dong velo te po ti thei nei lovin an bok khup thup ringot por sang ala chuan phongpui tlangwal til mulian ho tho ta cheu enga tua lai in bo tak thup mai chule ta khan in riak donem ni an ti lunga phongpui walu pathin rim ti thei nei bok si lo chu au muna room hakina hoi kwal ruk ringot lalin chunga chuan pasal tharo na chela thei to si lo chu thin rimina ang ton na ngura la chuan enga waka ngai lo ni turani laldaru ka chu pan nain a hreitea hrukatin chungin nang hilal ni tla kinilo imi te din mun tur ngai tua hau lovin itlang walai sul nuawang mai maya leido lak chang ni om farhana mi khocho buai tu mi ka ngai thei zong ani tlat lo atia upakol te le wal upa chunga chuan khon bol upa ho chu an lo mel kwal ral thung laldaru ka chuan tlangwal tunge kani ihria tiro iche dani lalma che dan turani amni ihriam khala sonla nangma po kiang ngal ro atia ngura chuan lal ini rei to don lo ti rephot la i khon bol te po hi khon bol an ni rei to lowang atia laldaru ka chu zalo ti hriat takanui lui chungin tlangwal idu thu sam pau puivel mai su atia upa pakha chuan lal zana chang po hello chu eng ang mi nge mo ini le aron tia a mai chu ari ngal thor laldaru ka chuan mai maya kaupa kutin thak ve mo tia din chua maya hantum chu ngura hreite hriam lutuka chuan a rok chu atai kap ta lai maya athi du em le ngal upakol te chuan ngura iti tur chu ti mai ro engma nga kan nei lo tuala kan tlangwal te pui an ngai to ang aron tia ngura la chuan tim na nei ei lovina hreite chu vai ngal popa laldaru ka chu lo tre tuar mai ngura chuan laldaru ka rok avai thlen ma het chuan han pot ding chotin ilu che chum hi thil haranilo amai ro chu ka ngai dan ka thak nang hi kapu ma ka kai thleng don che ani ti in upakol te a melpa chuan min hrethiam don nia atia upa ho po chu an lo tre rual that upakol te poina ngai dan chu atrom pui ve tho ti hriat takina lo bungat ngata walupa chunga chuan pasal tharo na beng cheng lutuk chu abeka chemfonga chut an tuma ani chu lo indang khang la nga walupa chunga thinri mina an sa zui tak mai chu asat hlum de amala chu nui suka eldaro kana pasal tha sa hluman ni chu thinrim taka walupa chunga kokin ka that ve khopang che tile abang laya lulak chem chu thut chu arwala ngura la lo in thla da ve deu hlek bok nen lulak chem chu pot phoin wal upa chunga lama chona vai chuak popa thil thlen dan arante thut ema wangin wal upa chunga po chu ain ring man bik lovani laldaru ka chem ron vai murwalin upakol te chuan lo pot son dora a om chu vun pui chat thot khopina sat fu man tho
ngura cheve thut chuan tum lo dan devin lalda ro ka lu chu asat chum ta der maya upa ho thom po chu ana ve kher mai khatia lalda ro ka che thut rual khan ngura chuan a kol nam chu phoi zokin lalda ro ka chem vai chu sa per no tumina vai chuwa ka atlai deuh hret awangin lalda ro ka chuan lo vai tlang man sia ani ngura kol nam thlok tlang zel chuan a ngong chu a chok sakta ani ngura po chu hoi hai lek lek zo atum lo thil la ti ani ti chu uluk tak lo thlir tu tan chuan hai rual ani lowang ma se khon bol upa te ta ni ro tumwang reng a thil ti ni na lang thunga upa pakhat chuan e heu kan lal min tha sakamo lal chunga kutlek hian van nian salduan tiasin in tluang zui top lovange atia lal nu le fa te poron trap ngal hok hokin upakol te chuan a tha e thil thleng chu siam that thei ani to lo upa ho kha phuar vek ula chhuwa zai kan rel don nia atia ngura po che ngalin upa ho chu a phuar zui ngau ngawa a phuar zo chuan lal nu le fa te hnena in khuwa kan chhuwa san man phuar nai in phel ani chuan in chop hian kan hal nanang cheu ti in avau zuya tuta pasal tha chonga chu keiter wal te riat thiam turina han ku kal tarai araya chumi rual chuan pen chuak zuin keiter wal te po an biru na tanga ron pen chuakin chu vele phong pui wal upa chuan tu tenge an ni rehek lo le anaw te engem moza ron kap thutu te chu chhuwa atum bik lova bo turin anaw te chu aw ve ta mia mayani ngura po tuala tum thlain phong pui tlang wal chet lak tum tu te chu avai zui mia maya an thal phok phok keiter wal ten ron zuang lut ve ta bok nen phong pui lal muala chuan mi pa le mi pa chow le chow chuan in sa ta sok maya keiter wal te po chu an chena ngal le upakol te po kumbi tam ve deuh to ma sela ala chak tha ve boka in be na chuan zuang lut ve ta maya ni ading lama phong pui tlangwal pakhat chu sa thal topin ain hera anung lama pakhat ron tol nai chia chu vai thal le ngal topin abula ngura ron tol nain an upa veng pa chung chuan phong pui tlangwal ten vai tak tak mai chu an tlu phok phoka phong pui tlangwal te tan mong kon ral do mi rual chu khoi fu ve thei an ni tlat lo an tan an khau lutuk tlat reilo te chungin thala an ka thluk te nena za ve ai tamma an tluwa an valu pa chuan huthiam ve reng ma sela an mani khotwala tlom thu au chu apui chu tloma la tlat mai si an mi beitela chuan tu tenge an ni an hriat thei turin kaman thla bok si lova thimzinga tu tengen ma chon ti po khelovin an tlu phok mayani muam dak chung chu aralta a phong pui lal tual chu mi thi mun ni mai o ma moi ani to mong kon ral do mi somni tha lek po an ni tan chuan an tamma ma ani ber mai an lal te chunga thil theng an la hebok si lova walu pa po chuan an lal te ngai chang hi ani ber to tlom thu lo au chua pui tangot sela an lal pa lungoi lovina chunga atruan thei ti azia khechiang tu chuan a heve khiau mai si ti lai chuan ma walu pa chunga ron dingin walu pa chuan soi fel i han tu mang miang atia ani po chuan ni te se tin in beilai te chu chol turin a han aw lau lava in bei mek te po chuan an aw thoman hriat ta ka chuan an hriam lek niamin aw thoman hriat na lam chu an mel zuya me engom lova in bei an ni awangin phong pui tlangwal te che kha a phet zual ni inalang chutia in malbe turani ta ka chona bengwar zual ten mei puyan chepta lua wal upa chonga chuan khaile tanang o tile nai chil arwala achem chu avai zui puat bok phong pui wal upa chuan lo dang perin atol son ngala atol nalama wal upa chonga na lo vai le ngal bok si eu zok ma sela ahim kim talo a om chu khap chen donin a thler haka a thi ngal zai mai in siam remin an in ve zui le ta tham thama phong pui walu pa chu ron tol nai thutina chem chu avai kwal puata asa thel aring haulo ma sela ahma ding hi mong kon khuwa pasal thale wal upa ni kop thei
chong liana ani tlat lo person torin arang lutukin a perle le ngala achem man vai chuak ve zok mai chuan a thel tlat lovani tlema hnuai deuh vai ani awangin phongpui wal upalai zon vel anak ru hnuai chu akak hloya athi zui pur bok anin bei viau nuwa chuan phongpui wal upa chu thi sen a hlo hnem ta bok nena chaw to hle ti a chezia hai thei ani to lo wal upa chonga chuan katlo me tila kanun don chenia atia ma se phongpui wal upa se helve tak chuan zengaya ka tangin tlom thua chuak ngai love atia wal upa chonga chuan ani mo tia an bole tak tak mai chu rei trăng zo to lovin luwai nop khopin athal ta der mayani an walu patlu rual chuan phongpui tlangwal te chu atam zo kan lani bok ne an din hun mei enga an hu chiang ta bok sia an chele thut mong kon keiter walte po in ring sa reng an ni boka an che ve ngal phat mai vir zok zokin in veng ton reng chung chuan an nor vele ta tak taka an hek heu hle muam daliam le meu chuan phongpui tlangwal te chu khowar lam ar chiang phar an ni to an vain som thum tha er or chau an ni to me tlom thuan au chua pui bok si lova ngura te chuan an nuai mia zel an tan khom deuta ka wangin be an har ta dewa chu muin ngura chuan min ron zui ro ti le do chua puwa tarwala kun devenan om khom na lai chu asut chil ta maya akol nam le rete chu vai chuak pop ina vai thel mo em le ngal keisa tale por sang ba ka kol lian ten non thlop vele ta bok ne phongpui tlangwal tang khom de chu an vai dar ta keisa da chuan pakhat chu tlo popin pakhat chu avai thlunga la ngura lama wa hoi chu akut le lamin pakhat ve in alo vai thu nok maya pakhat alam hoi na ron tlo leng zui nol bok chupa chu vai thal top tuma ain kaw mek line kol lian chuan luper nol khopina ron sa khala chu tiang an han tal zui le tak mai chu rei te chia man mamo lo mi panga vel bak chu an tlu fai ta veka an ni po chuan thi tlongot ai chuan tin an hriam pain tlom thu chu an aw chua puita ani chu tiang na chu tin ngura te point an hriam chu an lek niam ve ta walupa chonga chuan anak hliam hup deuh tra chungin heng zong hi in lalle upa te ro rel dik lo wanga thleng vekani in hriat lovin ro khanan reka an mani ham thanna tur ngot ngai tuin ruwa manna ver ther takan siama nangni la chuan soina hun om lek lovin hriamin choi khum boxi hei thilom dan chuan ita ani antia in bei thoma zo ta ka wanga tri tak chunga rondak chuak mi puite point wal upa chunga thu soi chu an hre veka an lalle upa te chuan eng ro hran nge an re chu hello ma se enge motak an ti chu an hre thiam maya chu ta wal upa chunga bok chuan tuna hian lal po in nei to lova he khuam zui zelin du chuan lal tharin mamo don ani tlangwalin ommang to don lo wangin intana him ber tur chu lal dang belani heng thila wanga erlet in du ni chuan eng lai point mong kon khuwa te kanin pe reng ti ria ang cheu in lalle upa te khan kan thu soi kha beng khonin pom se hetiang thil hi thleng hau lowang heng thil thlen tu dik tak chu in lalle upa te anni an ti le chu a thu soi chu thil dik tak ani ti an hreve tho boka khuwa chua san tura in siam molin pau palam deuh to hian wal upa chonga ron pan hnain pasal tha isoi zong kha dik vek karing daro kai ka hrechianga ati om takati ni point ka hria ka soidu zok chu min huangin kumbi tam to lam kan nia thui kal turin tharui kan nei to lo chu wangin arem min ruat sak ula ka du hle mai atia upakol te aron in rolin ole heda tra khonai bermual zol kan pan tlang mai donia chu ba karem ruat na tha chu ka khebik tlat lo muang te in kan kalanga kan thleng emang atia chu pa po chuan kalome lal thang lurat langwal te in ni nge ti hai ruala ni lo kan hanin siamanga kan ron pan le thuai don cheunia ti in ain hera anin lampanina kalta ani
lalnu le fa te point tuala thoma wang chuan an khon bol upa te phuarna chu an la phel ngam lova pa be ruang thut chilin an in nit fai reng mai an fa parol thar kai velek lek to hian kanu ke chu ka puitlin huna ka pang hi kani ve hau lovang pasal tha kani anga tildik lo chu ka ti ve ngai hau lovang aron ti tarewa athu soi chu upa ho point an khet siang hle a an mel thap kongka chuan ngura ron lu le in arapa sarep chu tul thum vel da bangin adang zong chu a ipa thuna keisa taron lut ve chuan faisa chu a ipa thun molin avaya la zo du lovin enge mozat chu ala a chu ta lalnu chu melin ngura chuan lalnu i pasal khatum reng wanga that kan ni lo ti ka khil du che a i oilo chui thu ani in mi te hian khuai chua san ve kan tuma nang ni point du na lamin pan don nia min ngai dam don lo ma la min hrethiam don nia ti in upa ho chu an du huna an phel sak thei thur khelin an chua sana an chua nuwa chuan lalnu po khumpui lama lu tinan mamole an ro hlu nei ang te funin a ron chuak le a keisa talak bang faisa chu puana bokin sarep chu ala fai le beka banga ipte puin bang chu zen rakin an mamo akim ti a hriat nuwa a pasal ruang po ngai sak zui to a hau lovina fa te bula chuan tirule ipu te kholam kan panang heta hi chuan ruang nen rei omna chi ni lo tin a fa te chu kai chua mai han tuma upa pakhat chuan lalnu min phuar nei min han phel sak ve phot don lovem ni aron te ya lal fa pa chuan ka phel don lo cheu midik lo pui ka du lo alo ti ya lalnu po chuan thil thenga hian ka pasal tenen mo phurtu in ni ya in thil ti dik lo man chu in tor ve ngai ti khan in phel thei tak le in van ne ni mai ka fa pasoyang khan midik lo puin kan kut kan ti bol lo ve thei lovani min hrethiam don nia a khap thin lai cheu khan me che thu le ui te voi chu ang khat reng ti tu te kha in nia kan kal photange tin kong khar chu nor kharin an do zui ta maya sum huna me cher tur tel enge mozat omsa chu la in kot chua chu an pan ve ta maya ni ngura te po phong pui mi chung ko panga vel nen mual zol kholam panin an in zui ta thlia zan thim tak ania wangin thui takal pui chi an ni lo ti an hria kholan theina la ya chuan ria mun sual puin tia mei chiale no pangba ka kum upa te mutna turan buat sai lai chuan phong pui khual chu aron kang ta hlua maya wal upa chunga chuan tu hal tak niang mo kalo soi thei ngila chapui no bonan hal ro ti tum khakania aron tia kol liana chuan zama le zuya te ka hal tirani kha ruang tam tak khan sapui le sahel emia kokal ngei dona kan mi hring pui te chu ruang mai ni to ma sela tharlam taka an pe dar mai lo nan ka ti ani me puina a hliau hrep nu an la khel ram du ani chuan thu hran ni sela atia anui vur mai walu pa chuan an keiter walterin tlak zia a hmunon le ta khatiang ral tam ma chona amma tong atrang zar chung poa tu ma tlulo le hliam pui po tuar lova nena nan sa chuak thei mai te chu mi bi kan ni zia alan na ni in ria chu wal upa chong ngai dan chi po ani an ma chon te khan let som ni do na tam an nia chu ni chung chuan hliam neu chu nei ve ma sela tlu chu soilo tha han ti zuai tham hliam kol reng an om lova hetianga che tur hi chuan vane nangotina chanzo don lo ti achiang reng mai bok si mong kon khuaten keite rual an lo din hi an ti sual lo mai ni lovin an tan himna kulpui ani tak zetani karaninga zet an thang hnuah chuan mual zol khua chu an thleng ta a lalin pan ngalin luan dil thoma chuan tlangau parun dak chuakin tualangur ate baka phong pui mi te an lo ding furmaya mu rual chuan tlum lut le zukin athil mu chulal hne na han soya lalputar chuan afapa lalata na ruat tak sai za ma chumelin kafapa han chete le ti in afapa chuan pon chuakin mi khwal te chu lo lom se du ti achiang reng mai tho chuakin luka han chuak chu tualangura mela mu chuan midang dai ni tura kangai chewa
enga khatien khual din ve tlat chule in thanem viau mayero ka khethiam chi alo atia ngura chuan uzam in chung lama kan soidon em niang alo tia lal sai zama po lo bungatin in chunga chuan anin zui lu ta lal putar poin ngura mel chu lo ria in eheu taya nang nielo ipa le pu te an thaim engtia khualang maya khatia lom lu chop te in ngai tak mai chule min da rang taria vaka riat chu alo tia ngura poin kapu te chu kan chualai kha chuan an tha khop mai kan khual din tlat chan chu in khobel tur chung ko somni don kan ron ruai wangani han lu bo san ngot khadik chia in ka khelova atia lal sai za ma chuan ngura ithu soi chu han soi chiang deute khoilam mi nge ka khobel tu tur te chu alo tia ngura chuan phong pui khuwa te nena in buaina kha kan ria a in kar dinga remna siam tu mini thu po mulovin an khuwa kan pana kan thu soyenga ma ngai lovin zolbua kan mut hilai min thaturin ruwa manna an lo siama kan vane siamin kan khet chuak lau maya eng ma soi buai lova kan chua san nuwa kan kir le a ruwa manna ver ther tak mai siam tuma an ro rel kan khele ta chu kan do theina in tlin to hek lo le lalin lu chilin kanin beita chiam maya an lalpa po kan thata an tlangwal zong deuh tho kan tha nuwa khuwa chu an rau san zui ta ani chung ko engemaw zat chuan an lal thil ti dik lo zia ria in khuwa in ben bel mai an du wangin an zai ngain kan ron pen pui top mai ani atia lal putar chuan cheiro mong kon khuwa nge in thamuan pui om thine tlangwalin ruai thahnem viau aniang mo thil thleng thein chut fu hle mai atia ngura chuan tam chu kan ni lo somni travel chu kan niang kan keite rual te zara hena kan chang lavani atia lal sai za male au pa te makti chu an meng bial kok mai mi som thum po tling lovin phong pui khuwa in zani vel tlangwal zong deuh thon han vai thu thei chu makti lo rual ni hek lo le upa pakhat chuan mong kon khuwa chu ni lo ula chu thu soite kha mit nge ya ka mu lo chuan ka oi hau lawang le aron tia upakol te chuan adik ngot mai keipo ka telve thona ka oi lo lek thin alo tia lal putar chuan nar hlit phoi ang huai anita laldaro ka hi ase to se ngat chi ani awangin kan buai ngei tura kangaya tuna chuan tha seng lovin kan ching fel chu ani der mai si aron tia lal sai za ma chuan eng po ni se khoya nge ni kan khuaron bel tur te chu kan din rei tir lu tukange iwa chiau awang umiang tina tho chuaka lu kalam chu au pa te nen panin lal sai za manu pui po an buaina to kha ama wanga ni ti a revereng mai sia chutia nuai bo an ni ta chu at ho huai mai ani chuan mual zola zan thum riakin an kholaman pan vele ta a kara po zan riak to lovin leng hnot ar khuan hnu dewa thlengin lal in lampo pan khom to lovin man in lam theu an pana upakol te le walu pa chonga ero lal ina thom ala oma wangin ngura rual chuan an lu ta thang lura chuan kha mo kati reng kha lo tin upaho po an lo lakim that upalai ro chuan kelchal mangman tak rowani hi mo lo ti in lalpan an ron thleng don ilo nga kang u ati wanga lo oman ni thu chu asoya upa por khu ma chuan zana rei main chin han soi zung te u ka vai lo phone china re to ania lo ti in an nui zui hak haka walupa chonga chuan an chin chu han soi para a soi zo chuan an meng rum ul to mai ani lal thang lura chuan in ti tur dik tak in ti ani chu chutiang lal le khuwa chu nuai bo wat a thaber katlangwal te mu hi lai hup hlum ka tume te lo ti mai an chan to kan huani chu atia upakol te an lallula ka chak zian soi chu an lo thum hak ngura chuan khatian lallu kha sa chum ka tumani mi alova achem vai lo vai le tum khakania ka khal man ta si lova ka in veng man ta lovani aron ti chuan upa por khu ma chuan mong kon tlangwal che nei chu aswal tak theilo
itumlo devin iti turdik tak iti chat thovania chapo thu ni lo sela kan khopoi soi chu lau om tiu teu takani vai lo phun khai waina zong mel ran chi kan ni lo chiang e masin atia upanuna point buk ngat pa in sunga bok khoba min thli reng tu pu wala hian min hual na big riau ti phat rual ani love atia zana reita ka chuan an trin zuita ani hong puilaman je dan chumak deu main khuala thangle tatlat maya mongkon keterwal mi somni lekin injani khuan tlom ti chu athang na samai chura chapa ngura ming chu arik telze lawangin ngura ma choncha po pasal than om furto chuti laina zukwar ka lu chu tumpo an om nual bok lalthen khat phei chuan chongthir lalpa ma ngura thutiam te kha an lo ria chongthir khuwa run pan puile hun chu an lo ngak ve ran mayani mongkon khuwa be chungam lo ma sela chongthir khuwa na chu law hlom bik thuai hek lo le ruwa man na an lo siam ve sau ming than hinom viau line mel ma siam tu ani na la ya tlat mai sia mal som na hian an chia akeng tel cho kan ti po hi dot alo ni vek big lo ani mele chutiang ngura ming thang kwal zel chuan mong kona tanga khol latak riak zun khuwa lal fanu beng a thleng ve tlat maya riak zun lal hi than ching anin fanu pathum aneya naupang ber than mo hi nula chuak lot ni in amel that zia hi amuto te chuan ha hi pinan soi thi lal fanu ti taka rilrutlang zet mai hi ania thil zep tri tret lova soi phong thin mi ani ngura chanchina han hreve chu a u mit mei po veng hau lovin chu nge chu ka pasal tu nani min lam turin kan khuwa hi alaron lut nge yang kapa hin rem tilo nge bokanga kan buai viau nu an khuwa kan panang ati chu makti deu ma se chu tak khu ka khuk pui chi an ngai lova soi zui pui lovin thu dangan soi ta zo kani than moi ero athil soi kha adu thu sa mai soi ani lova voitam amang lama khilina om thin ngura mel po hi amuto a enge thengzel don ti chu hun kuta a omta ani ti chuan hun liamin ngura te thian ho po por sang an telo an fe lo le keisar telova an fe a nun chan zir pa ze lin tu na chuan ma ain to an khir dai to nge yang nun chanan zira piangin ngura chuan che dan thara duang chuaka chu bel taka an thiam ma chu an pathum chuan zirin chongthir lalpa kiang athutiam hlen chuak tura an che chua hun tur po an hai ve zel bok por sang chuan ngur dok chongthir lalpa laka thui tiam chan kha afanu te wang kha ni mai lo mo pakhat khai mel si kho deuh tatin ka ria atia ngura chuan nui hak pa in ta mai che hian kanuna hian meichia hian hun an changlo khop mai ka fanu tele kanu ti lowa chuan ka pia ni le mai aba khi chu ka phek en deuh mai ani lom nu ti vele chu kalangai tua peilo tlangwal nun kan mang tran don chawa phuar tu nei ka peilo ve atia keisa ta point keipo lom nu ti vele chu kala man mo lo khop mai ati ve bok chutiain biak lai chuan sakhi aron hu ka ngura chuan chule achek aron zuale tapam mai sata nangwa ve ta che atia keisa da chunui sukin thlama silai lak nuwa wawlam pan chuan kalin reilo te a silai puak thuai thom an ria anhuwa chuan sakhizang hang chal zet mai puchungin keisa da chu aron chho deuh nak naka thamaron thlen chuan changhal sokin anin lot pura thama chuan zanria tur bolin ma deuh taka sakhi chek chu an thiam to ka an siam nen zanria an kela an ei hnem phian mai khothim ma khuwa lutin ko chuan omlai chuan mi khual panga hi an ron thleng luta mi khual pakhat chuan mong kon tlangwalin niang chumo aron tia a mel chuan porsanga nui ati zatlat pek nui deuh put chungin kan ni ve nge ye khoilama tanga local nge ni chule atia chupa chuan ral ka khuwa tanga local kan nia in theve tura kangai in pasal thain zukwar ki phira ka lu kha ron en kan tumani atia porsanga chuan animo kha salu kha engwang en luai nge mo in ni hlom chule
kan ui khel ban kha in hnuaya mu turala om e mangchumo ti na nui put puta mi khual pa chuan ni china tang khan nui reng maya kan nui zat thak deuh nge ngai iti thalo don don alom lom chi alo ti riat takina ron te ya por sang ala chuan kan uyan zalak lo deuh mai ani in mel in alo zir deuh bok nen an ti tel kher chu mi khual le chu an lom haulo chu min nui zat ti na ni mo in khotuala ni wang hian hriam kan choi hre haulo vania pakhat chuan ati ya por sang a chuan hriam choi te in soi tak dai chule huwa turin eng ma ka soi lo vania tin pakhat chu han kok zowa ani kan mu thut khan kan thlam tuala bor sai be kung tlutur khamin hriat chhuat tir dai peka lo mole an ti chu mi khwal zinga pakhat chuan nui hak pa in te dai chuan min hre thiam te u keni po kan kal chaw dewa kan thinalo ram dewani atia that taka in bezuin kho chung an luta an sapuite an murwal chuan mi khwal te chu ding chatin pakhat chuan silai chu alek ko keisa ta chuan khai silai khalek su an hre thiam via vania an thinin tiri mai tin rang ate chu kovina chul ta thuaka mi khwal te mak tilu tuk chu an meng kok to mai ani lalin an thlen chuan ngura lalin alut ve ta zel chu mi khwal te chuan mak an ti deuh ani ang an mel ha maya ko chua tang khan ngura hila trong ve mi alova an mi khwal te chu achik em ringot mi khwal te po chu lal thang lura chuan an khuan non kal chan te zo tin pakhat chuan hoi deuh zakin lalpa keni ngal chom khuwa tanga lokal kan niya i khuwa hian mi hmudu kan nei wanga lokal kan ni atia thang lura chuan animo in mi hmudu chu engwa hmudu nge in ni ka hriat ve ka ngai tlat an ti chu hoi zakin kan chung te an niya anina taka chuan zual ko kan ni ber ome atia an hoi kual vel chuan banga zukwar ki phirin tara hmu chuan a top chata amel zui tareng mai achezia chu lal thang lura chuan bi zui deuh ngai ni in a ria rin hlenna thuero engma chak chuak lo engemo lalina zole hnuwa chuan lal in chhuah sanin tual an then chuan pakhat hian enga ko chuan tlangwal te hnena kan soyang khani soive mai lo min hre chuak mai tura sin ti in an thian pa chu han chhuah chala ani chuan ka thei ngil dai peka chu wangania ka hoi kual deuh ruai ni kha tlangwal mela ka hmu lo wangin tikhan ka phua chop ve tango tani kha tuma tongin tumbok silowa atia pakhat chuan ani turang ani zo vekto kan thian te po anin pe vekto ang zanina kan chenga langa min hre chuak man lo tura nga yang ti in khomor lama thlenna tur in chu an zong zui ta ani mi khwal te an chuan nu loka ngura chu apu kiang aron kalin abeng thatak chuan mi khwal pa thu soi kha alo revek sia kapu anni kha tha zalen chi anni hau lo engemoti an tumani an khuali an ron kal chana an soi po kha kot chua kan hnen an soi nen ain ang tlat lo ral ka khuwa in chalin zukwar lu en tum angin anin soya in bula chuan ngal chom khuan ni thule an ron kal chan po adang le dai si poyan khoi ma tring mit dial mai chi ni lo mo atia thang lura chuan animo bi zui deuh se enge ti an tum tak chu hria tum zok te ang an duang taka che la thei turin thla zalen zo kila an che vele ro kan bi ru reng thung don nia chu chui u nenin kuta umro se atia than ranga chuan ka tel ve po ngai don em ni tai thiam zong takalom aron tia ngura chuan ani kapu tlangau pai katir ve lok thengem anti le chuan thang lura chuan chungte chu indil kheranga em ni indu duinin tir theyang chu atia ngura chuan lal tlangau wani lal kani ve silova i phalna lo chuan he khuwa hian eng ma i thleng lo se ka du thina ni atia thang lura chu nui suk atu paril ru that zia le ada poimo thiam zia a hriat chuan atilom hle upho po ngura thu soi chuan bara khai ve deuh hlomani yang an mel hau ringot chuti lain ngura chuan tlangau pa chu panhnain rol thar zaru mate thian ho ko turin natia ani po chu chuak rang hle muam daral nu dewa chuan tlangau pa le zaru mate chu ron ritalang langin lalin an ron thlen chuan an re zui mak an ron lu chu ngura chuan lo hui nai thuaya
Zaruma te po chutlang nel ti ria takin lal le upa te nui var chungin ngura lam chu an ron pana. Hei hi ani mong kon kholal te reng an dang lam na chu. A khomi tu te po hian lal in chutlang nel taka an ron kai theina turin an ma anian in pha nuaya. Chu chuan an lal chu aza tir zual sau zok thi. Tu ma lal ina thilan ti sualani ngot lo chuan khor tri tre tin an loi lut ngai lo. An lal le upa te poi an fiam ve bor ngam thi. Achin to kero an reviau thung. Ngura chuan Zaruma te thian ho chu mi khualan nei thu le an ni chu bi zui tura adu thu a hrila. An ni la chuan an lal tu pa huai selan ngai san emin ring tok taka ti turan han tuk chu an lom le mai. Ungur iduang chuan kan ti ang. Kan mulovin dailen pon daileng haulovang ti kan ti ama che atia. Lalin an suwa san po chu an phur le ti a hriat thei. Thang lura chuan. Taya an ni khan rin tla kang mo atia ngura chuan. Rin tla kang an ni thian ho ka bi zui ru fova pasal thakhau takan lani donani atia. An soi zui deuh lai lain an khonu mel tha pi duwa zingi ron lutin eng Simon hi aron choi luta. Lalpa he ka fapain sanghalaka ve lau maya in sa tur karon da donani hi atia upa por khu ma chuan. Zingi hi idang lam thei hau lo mai kati. Inaw tram le mal mum dan hi langa hi reng mai. Pasal thasai ka pa hian en kol thiam riau che ani don hi alo tia. Pitua zingi poi nui har chungin. Oi ukhum itimak thei lutuk. Kan vuai che zo to ni hi. In nu hi lom chuai thei lo chu alo tia. In fiam chung zelin pitua zingi poi lal in chu achua sana. Achua nuwa upa por khu mana. An han sep zui tak mai chu upa ho an thu tha sap mai ani. Zaruma te po mi khwal te thlen na in chu hreto in an lan theina laia tang chuan an bi far maya. Nakina chuan mi khwal pakati ron chuakin kot chua lama pana. Zaruma chuan a thian te chu lo bi reng tura tin kot chua lama kal chu azuya. Chupa chuan sapui kha mu le mai a hlau hle ani anga hoi zak reng mai. Kot chua a thlen chuan a hriat hau lovin Zaruma chu a hnung loka reng to. A thim lek to boka. Khochung pana ho tur ang chu an ho kim to a ringani che kang chu. A kut chu khorin thomak zet mai hi a chua ta a. Reilo te a mi pathum hi rang takaron langin. Eng thil nge ni le ta film khur ta cheu. Tuna min ko le ta ni. Soi vat la kir le thuai ro. Kan cha sual thiang hau lovania ti in a film khur le ti a hriat thei. Chupa chuan. Ti sual pal kan neya min hriat chu ma nge chet kan la ka ngai. Zanina kan che ta thang. Ani lo chuan rin hlel thei kan ni tlat atia ron kal thar pa chuan. Ka hlau ang nge in mo. Eng ma bi chiang ma salova chet angai don ti na ni chu. Kan che fu lo vai chuan mo ka phur tir ve kang cheu. Zanin zan lai vela in kan halanga. Chulamaril ruan pek vek lain lal ina kan lutanga. Kan du kan lak nuwa kan kal lewang vangang. Chu bak ruam mana siam lok na huna lo. Kan chet lak na tur khuay mong kon khua ni ti thei ngil su. Tu te po ka lau chang thei ve kan ni ti ria ula. Film khur to pin film khurang cheu. Kan lo chamani vai chuan kan lalpa tu soi ka ria ula. Kir le to ro. Irei lutuk chuan an ring hlel palang che ti in an ni po rampil rin lama chuan an pilbo le ta. Zaruma psu athu hriata wang chuan a thin rim ve hle mai. An mi khwal chu sa dip dep mai chak via vani. Mi khwal pa po an thlen in a thlen le hnuwa zolbuk lampan turin an chuaka. Zaruma te po ngura hmu turin an che ve ngal bok. Ngura po an le kapuya thian tenen vai bel pak tal chunga lo la omin Zaruma hmu rualin. Khainau te ulo ho to enge thu thara omem ni atia Zaruma chuan. Ome kami hringlu ka tan chak zia kha. Ka thu hriat limpe kha chuan ka zuan nga lo chavani atia porsanga chuan. Wai kan hriat velo thil thlenga omani mo. Ruma han soi vatte. Tunge ngong chok turan omem ni lo tina phur mel le. Zaruma chuan. Khatia mi khwal te thlenin kan bi reng lai khan pakat ron chuakin. Kot chua lam apana ka zui ruta ani.
ko chua chuan thomak deuh mai chuain aram lama tangin mi pathum hi an ron chua ka chupa chuan zanin zan lai vela hian in kan halanga chulamaril ruan pek lain lal ina kan lu tanga kan du kan lak hnuwa kan kalwang wangang atiani atia porsanga chuan thantla kan saksa min hal sakang mo ateu lo mai khoya nge an ni chu an om phi chuang hal te ang u atia ngura chuan kapute hria tir ma sa photang o kho chunga hi chuan engkim hi hrema sa zel te se ti in zaru ma chu in chunga hruai lu tin la le upa te ma chuan athu hria chu soitir le a thang lura chuan e khai zaru ma moi ming kha in ti tha hle mai no puidong turaka hual ruk in ni ngal tlat mai le ngal tunain thil ti poimo zia hi in hrethiam lo mai the he khuai in chan him ti in hredon nia nun ulukin ayu pa te thu zom ula pasal thakhau tak he khomuan tu hi in lani nge yang ti na fui zuya zaru ma po lom takina chuak ta ani a chuan nuwa thang lura chuan lian puya han ko lok teu atia ai lo te a tlangau pa le lian poraron lu tin thang lura chuan lian pui zanina kan sapui te ko chua kiang maya aria tir danan omangem ti in be an to thei dan te chu asoya lal thang lura chuan chu tianga che don tum tu te chu du ni se an ni kwal te mang poina rek chuak thei ti aria ma se barakhaya mong kon khuai engkong po be mai mai chi an ni lo zia ria sela adu wangin chet lang hal buan chu atum lo ni in alangani lian pora chuan thei mai chuan karing kutan lo thlak ve manero ka hlau deuh tun lai chu rang hi azi ka ngui deuh tlat maya nu irai hi anuha pui ve deuh nge kati atia upa por khu ma chuan rang anau ten om thovalom la puitling chi alo ma se mi hring zuan thlukhop tur chuan an lian to rama kan maron chuak se sairal puitling amukan tinge nge yang alo tia lian pora chuan lungai su engkim kalo ching feldon nia thana hian min pui thei bokanga atia thansanga chuan min soilut vele ta katel lo hian eng ma iti theilo ani hitiro alo tia lian pora chu anui huk ringot lal thang lura chuan kot chua tanga lo lu tum te thom kan sapui te zara kan hre thei tura ngaila chumi rualin kan mi khual te chu kan mananga an be seina atlol malu tuk chuan hla taka tanga ron pan ve wang an ni sia an khongai thlake ko chuan ron then ma chu be seina nein lom ve reng te se atia ngura chu chuang ngalin thut muan ar pola khuang lova an mi khwal te thurual puile chu lova bi masak achak tlat apurua manati sukuk ero adu lo wangina thian te bula soilem lo zaru matela chuan an mi khwal te chu anzol bu kaina thlengan lo bi zui zela mi khwal te po chu nula rim turangin an suak ve na a tuina ma lut lovin an te kuala zaru mate ho chuan film khur takin an zui ve zel bok an hriat lova thil ti nei tir an tum lovani ber athim la ya chuan ding kho min pakhat chuan kei kan chet sual pal ka hlau tariau mai an tlangwal te ka an ruwa khaw hlomba ka tu te mai po kha zuam oman om hau bok silo kan thina turte kan pan alo ni rengang kati atia pakhat chuan nang la hi thi hlau em zel maya thil hi bo phot lo chuan hlotlin thei ani ngai lo kan paltlang har sat po le kan lomna sang ani mai alo ti ve thung pakhat dang le chuan kei ka ngai tua chu in hal kha pasal traji ka khan kan kuta da nge an mani ti tur ka khethiam fum fe mi alo atia pakhat chuan ke ni tan tingai na hleinem ke ni chulal in le vel lo bi fia tur kan nia in ka ngom rualin thelve tum niom takin kan tlan chuakanga lal in kan pan dai thungang in chunga kan pasal tha ten an che chungin pon lama kan lo veng don ani atia thoman hria deuh wangin engma soizom to lovin zolbuk lam an pan le ta ani